ole in vain chi bai le ve kule nu pakhat chuan a fa no sen te chu pongin lui ka ma chuan lo ding me ka fapa nei atum em lain atum lo jok fanu ane awang chuan alung oi lawa a fanu no sen te chunga chuan thin rima fapa ane ni chuan anin chunga chuan how to bear ni na changin rang ka chak tam tak ane don boka apasal mangai na le du sangbing na chu adong don bokani chunu ming chu adal go ini in afa no chen tere te mai dar kar ni le ka upa chu luya chuan pai atuma chutianga ati ni chuan tu man fanu ane ni ti an she don lawa apasal le midang hau ne na chuan afa lo piang chu mi pa ani thu so in mi in an ru bo sang dai ti in asoi do na ni chutiang chu athil tum dan chu ni in adal go i mani ma chi hal tak mani rila range po lai na po nei lo tu chuan afa no chen te chu luya chuan apai thata a athil ti wang chuan in thiam lo na le siom ti na po anei mi alawa ala hlim zo ka a chan chu ama fashin ngei ni ma se me chia ani wang chuan atan wan duai na le phuri tanga anga ya tuya apai thak ta ka chuan a phuri chu bo da duak anga angai tlatani eng wangin nge adal goi chuan ama fashin nge no sian poi soi lo dar kar thum le ko pa chu tuya apai du mai ti kan sha the na tura dan chuan abula changin kan lo soi chan le do na ni thingklang khonwam tak mai umuna de khwa chuan an kho ho tu ber ikema chu a uma ama chu pa house tak mai ni in ramzau tak mai aneya kel tam tak ane boka nupui pali lai mai ane bokani chief ikema chu pa house le mi zong zong te za kai ni ma se anupui pali te chuan fapa an rin sak the reng reng lawa fanu clear an nei hloma chu chuan chief ikema chu atirungai ema a chan chu khwa an danang chuan fapa ane lawani chuan ani na le din honte ro chon tu ma anum don lawa alo upata ro rel thelawa om rualin ani na le din hon chu midang chung kwa te na an chang dei to do na ni kha chu chief ikema chuan anupui pali te chu kovin an ne na thupui mo tak mai soitura nei thu a shil ta a anupui pali te chu rang takin akia nga chuan an local khoma chief ikema chuan bom lian tak mai hi aron phor chuaka chu an hon chuan a chunga chuan rang ka chang le le tam tak te poisa tam tak mai alo khom chun maya anupui hong ne na chuan heng ka ro hlu te hi fapa min shin sak tu ne na ka pe vek do na ni ti ina soita a chu chau chu chief ikeman anupui ne na athutiam chun ala ni lawa fapa rin sak ma chang ber du chu a in chunga chuan how to le la ber ne na din mun chel tu ra ni thu te a soi tel boka anupui hau chinga chuan adal go chu anau pang ber ni in a mel po a thaber boka ma che ama ma asialin a chapau ema adu am hle bokani apasalin rang ka chak tam tak le reu tam tak te poisa tam tak te a han mu the re le chuan adal go ril ru chu duam na le ma ni ma sial na in alo khat le ngala eng ti kong jong pu in he in chunga hian fapa sing ma saber tu kan nge do na ni heng ro hlu jong jong ti hi ke ma chau lo chuan tu man an ne ka phal lawani achia ti chuan chumini ala la chuan fapa ane thena tura dan chuan ain bua sai ta ngala naute mi pa apai thena tura dan chuan mi ten cha an tiang apiang te chu ati ve zela bazara te kalin nim na dam doi manga siam te chu ale khoma chu da po chuan la du tok lovin a in thoi vel bokani naw ala pai mi ma chang chuan fapa ne nge turin ain rin met ngal mi a chu wang chuan ayanga ma mai in chunga chuan ain ti thu in apasalina nupui dang ane haute chu aza lo ema an rongbu lai te chu lo te buain an thil siam mek lai te chu ti pal ni om tak mai in ati buak lui sak thina ni thlathuma alo ral nuwa chuan adal goi chuan naw alo pai ta tak taka mi pa ya an sha da wang chuan a phurin anin chunga how to bear ni na din mona chel hun tur te rawlu tam tak ane hun tur te chu aswang tua nuamati in a phur ema
turni che atui nai cha te ama chuan ai ngai tua saka midang te chu aveng thong reng lawa apasal nupui dang haute chu chong kamoi lo tak a chong khum thinin rilun na takin achiam thina fapa ka nei do na chu wangin re lo te a he ina hian how to ber ka ni do na ni chuti huna chuan nangni ho he chu ka thu in omanga ka chia hluai in chang do na ni ti ten a chong khum vela apasal nupui dang hau chuan si oman ti in an lungai tak zeta an mani chuan Naute an la pai velo bok nin adal koi chuan a ofik ringot maya kapum chunga hian he kho a how to ber lan mai tur chu kapai me kani ti ten a soi khum vel thina ni thlapon nuwa chuan adal koi naw shin chu ala hun ve ta a naw chu na takin a veya arum maya ma se mi pa shin turanga ai ngai thla dawang chuan a phur to em boka ni chung naw veya si om taka aum nu in ani thum ni a chuan Naute chu a hring chuak ta a alom ema naw sar tu ni na chuan khomo ka fapa chu min lo pe wati lallani mai tur chu kalau enange a han ting hal wata naw sar tu chuan si om alo ti ema adal goi ni na chuan kapi poi ka ti hle mai fapa ni lovin fanu chu kani e ma se Naute risel thatak ishing ani ti in alo shila adal goi chuan engtina ani chu thil the ani lawang ishe swala ni nge ka ring khomo lo late ke mang kalo en chang ti ang tia suin Naute chu uluk takin a han ending vela ma se naw chhar du chuan do da lo soi reng lawa adal goi Naute chu me chiang nge alo ni a chu chuan adal goi chu ati thin rim ta a fashin nge a jela ra ni ma se a hotatlat maya naw chhar du ne na chuan mingkal san ru ke ma chawa om ka du ni atia naw chhar du chu akal son vele rang takin Naute chu ala a luya pai tumin luiram pan chuan man mo takin a tlan pui zui ta ngalani lui omna a thlen chuan leidwa chuan akal kaya chuta tang chuan Naute darkar thum leka upa chu laina na nei mi alawin tuya chuan a thelu ta a eng ma thleng lo ang main in thiam lo na po nei mi alawin in lampanin a le ta a in a thlen vele vindana chuan a luta chuada chuan aboka a chap ta waka Naute ka fapa mi in min ru sakani ti in ring takin a auta a out thom chu chivi ke ma chuan lo sia in rang takin pindana chuan lo tlan luta adal goi chuan chap chungin dutak apoi ka van ti takem fapa kan neya ma se mi in min ru bo sak dai ani engtin nge kan ti ta kang ti in alo cham der vela chivi ke ma chuan tak emoti in anupui chu athamwana dutak lungai ma da che fapa chu kan la nei vele emang ti in anem ta a chutia apachalina hansui ta ka chuan adal goi chu alum hle a ma se fapa ala nei miaw lo wang chuan atumangin thil chu a thleng thei talawa in chunga chuan how to berni na ala chel thei lawa rang ka chakle ro hlu dang ti po chu amata ala ni thei hek lawa chu chuan ati thin rimin alung oi lo ta ka zeta mani masia le mani thudu tak mai ani wang chuan chu in chunga chuan me chadang anum ve po chu angai theilawa no chwa wan wa ta cha ka chu in chunga chuan ama chu thu berle apasalina amangai be nge chu atum tlatani naw apai le mai theita silawa wang chuan ti dan tu la ngai tua ta a ti chuan thil thalo tak mai ngai tua chuakin apasal nupui pakhat thil in tura chuan tura lo pol ruk saka tura in nu re lo te a chunu chuna sa takin adam lawa re lo te nuwa chuan aboral zui tani an vuina la chuan atwarna ber ang main na sa takin a han cham ter vela mi te chuan atwar tak anga an ngaya ama thil te wanga thi ani te chu tuma chuan an shelawa rin hlel ngai na pu an shemia lawani chuta po chuan adal goi chuan athil ti chu ala du tong mai lawa apasal nupui pakhat mutna hnuaya chuan rul vun se tak mai hi alo kwal rui maya chuno chuan amudonin chu thil chu muin a hlau ta a
mi tu emo in ama chu doi an tumani aringa chu ina chuan omjui zel ngam tu lovin atlan chuak vele tabokani abasal no puichinga upaber po chu azwa du big reng lova abasal hena chuan do shilin anu pui chuan ti hlum atumani ti in ashil ta a chief ikema chuan adal goi thu soi chu alo oi ve maya adal goi chu afin em awangin abasal rel ru ne dan te po chu athiam em jela chu wangin chief ikema po chuan adal goi thu soi chu oin anu pui te chinga au pa ber po chu a ina chang chuan a no chuang vele tani tuna chuan adal goi ruam manang zong chu alo hlotling ta veka chu in chunga chuan abasal no pui om chun ani to wang chuan abasal chuan in chunga how to berni na apita a chu ba ka ranga chakle klereu te poisa tam tak te na bom po chu adal goi ne na chuan apita bokani chutia in chunga how to ber alo ni ta ka chuan adal goi chu ain ti thu ema chia lo ho chunga chuan anun rongin aswal thiam hle maya an atho turang te an tho zo vek to nuwa an han chol ve zok te po chu ngai thelovin a an kum le phiar mai chin ani tuna chuan adu thu samang vekin thil chu alo thleng ta a angaya Naute luya apai po chu engtika ama tu man an sha chua sak aring lova amai ro chu adal go in arinang chuan thil a thleng ta lat lo mai afanu no sente tuya apai thak ta kha vani thak ta mai in alo dam chuak lat maya pathian in vantir kaute tirin Naute chu alo chan him hi alo ni a tui chuan len zelin luimong lama lo in sumek anal ma i omna kianga chuan nim nokara Naute chu aron tang ta a anal mai chu mi Rethei tak mai ni in pasala nei lova fa po anei bok hek lova ama te chau chuan Rethei le har sa takin anun chu amang ve thin ani anal mai chuan ain su na kianga nim nokara thileng moni lodang chu alo mu a engthil nge ni sha tumin avalata a han en chuan Naute alo ni reng maya makati ema ka ko har zia le kamal zia sha in pathian in thil pek lu tang mai min lo betani hi atia chu Naute chu ala a intereu te maya chuan a hon pui ta a minga tan mesoma iti in aphwa sakta a puan lung te na tuama dwa le mangai takin ama fashin ang mai in a engkol chauta a chu Naute khungai thak ta mai chu nuswal takin adu lova apayani ti ashilavani hunte lokal zela kumsum ni lai mai alo liam le nuwa chuan Naute mesomai chu nulamel thatak mai alo ni veta a ama chu nulangil nei le taima tak mai ni in anu chu anduat ema ram hwai mi nim na dam doi te la in dam doi thatak maya asiam chuak thina an khwa vela dam Naute chu ai engkol dam ve thina ni tuna chuan adal goi chanchin lam kan lo soi vele to photanga umuno de khwa chuan adal goi chu apasal kyanga chuan zelin mani masia le duam tak alani renga ma che kumsum ni alo ran nuwa chuan vanduaina achunga chuan alo thleng ve ta a panchia in ataksa chu aboma atui gluk maya nim na dam doi te thil chi sang ten engkol ma che adam the chuang lova ana tor chu ana sat mawangin adal goi chuan dampo athalhel to lo hiala ma che athi thei chuang bok chi lo ni tinin she takin anun chu amang thin ani atak sapana chang chuan nai tui eng tak mai hi alo chuak thina arim che mai le ngal chu wangin tu ma akyanga chuan anum thei lova apasal ama manga tu chi bi kamange po chuan tur har sa ati in adal goi akhonga ya wangin akyanga te po chuan kalve bok thin ma che annar huklan zer thin ani chief ikema chuan anu pui na shom taka twar chu en har sa ati tak zeta an khwale a chevela damdoi lam thiam jong te chu a kau vek to a doctor ho chuan an thei to phan chwa thin ma se engma chuan omzia ane thei chuang lawa doctor pakha chuan chief ikema na chuan inu pui nat na hi ke ni ti dam thei chi ani lawani a chan chu thilenga moni thil thalo tak ati to wanga shimna atur ni in ka sia
tiin a hrilh ta a adal goi chuan a thu chei chu lo hri phak ve in alo lung oi lo tak zeta ni lo ke hi mi swal ka ni hlei nem thil thalo engma ka ti ngai lo ani mi tha tak ka ni hi alo ti chula ma se aril ru chung rila ero chuan a thil ti kha a the ngil reng reng lawa a han mai mi chin te po chuan a fa no chen darkar thuma upa lek tuya a pai thlak lai kha alo lang zel thina chu chuan ama chu voletin anun chu a hri tak zetani an engkol na engma in zia ane thei tak lawa wang chuan chi vi ke ma po chu tu na chuan alo mang ang tak zet tu a ti dan tur a hri to si lawa lungai taka ain dom kun reng la in mi tin tuipui mong lama kho pakhata cheng nula pakhatin mi nan na eng pu ati dam thei thu an soi chu alo hre ve ta a chu thu chuan abeng aver hle maya chia lo hom ne na chuan chu khwa chuan zukal ula nula chu ron shwa yang cheu kanu pui hi a engkol damani pho chuan athil du piang ka piang adita a chia lo de chu mesumai te che na khwa chuan an lo kal ta a mesumai chu monu no de khwa a dam lo na tak mai a thu shilin engkol tur chuan an ngen ta ni mesuma in me chidam lo chan chin an sui han sha chuan engtin mo tak ma chu dang lam ja wa in sha na aneya a khur der dera chu ko a chuan kal chu a she thla dawang chuan a kal thelo tur thu alo shila a mai ro chu ama engkol selian tu anu nel mai chuan alo ngai ngam lawa mesumai ne na chuan boi kal sham zo mai da che thil be thlu tak mai idunga ama mo tu te ne na ibek chwa chi lo chuan engtin nge ni ta ang khonga yengkal sham zok ro ti in alo nge na chutia anu me win a soi ta ka wang chuan mesumai po chuan arilu chu thlak vele ta a she hle ma se munu no de khwa khal tur chuan ain bua sai ta ni ti chuan a man ro mo turang te ala khom zo nu in chief ikema meter te ra chuan munu no de kholam pan chuan akal ve ta a munu no de khwa an han len chuan chu khwa chu apia na khwa ngei ani ti a she reng reng lawa alu na turin po chu apia na nge ani ti chu a she reng reng lawa ni adal goi munna pindana chuan mesumai chu avaluta a mesumai chu chua da lo mu in alo ta la anna tuar shom tilu tok chu arum boka ataksa te chu a hian na sa a hian na chang chuan na eng tak mai chu alo far chuak luk mai boka arima che ema mesumai po chuan chu pindan chunga lo chu har sa ati in a she ve ema ma che nulangil nei tak ane wangin a chan pui na mamo tu chu a hoi san thei lavani adal goi na tuara rum chuan mesumai chu alo mo chuan khongai takin min pui sham te ka daksa hi analu tuka omngai na po ka she to lavani ti in alo ngen ngala mesumai chuan laina takin alo ena ole ka thei do ka chwa do na lum ma se ka tui man hian thil ti theina mak tak mai nei in mi tha te chau atidam thina miswa le mi rilu thalo ti ro chu atidam thei ngai lawani ti in alo shila atui ken chu bola chuan bun chuakin adal goi taksa beng tina chuan a han the ta thata ma se chuta chuan thil mak deu mai alo thleng ta thlat mai tuya ataksa an ron the ve le chuan adal goi taksa chu ahma aya lo nan sale zwa chokin asa huam maya ring takin a je teng tung maya analutuk du tok to mai te analutuk atwar the to lawani ti in a je chula ataksa achanga nai eng lo chuak aya chuan thil dum tak mai alo chuak zui bokani thil thleng chuan mesumai po chu a chhongin makatilu tuka nang hi tui hian hwa che ni tui chunga hian thil dik lo tak lo ti thin to ine ni nge ka ring khonga in ingpuang mai ro atita a adal goi chuan na shom tak tuara chen proklok chungin mesumai mel chu a han ena amit meng te a nar te a moi vel te chuan ama chu a chhun hle ni ti a sha a anaute me chia ani wanga dulawa luya apai ta kha alodam chuak ta hlawani aringa nangma hi ini chiang ani ati tamul mula
chief ke ma chuan adal koi chung chu lo sia in rang takin pintana chuan ron tlan luta enge ni tu nai se zia kha ani hi lo sia ti nem ni tunghe ni han soi te ti ina zo ta a adal koi chu aron rap chuak ta hom maya kum som ni kal ta khan naute me chia ka shinga mi pa ne khatum em la ya me chia alo piang ta khan ka thina terima chu wang chuan isha lavin luya kakala tuya ka pai lu ta ni chu naute ka pai tak chu henula nge hi ani e ti in chi fike ma chu alo shila athusha chuan chi fike ma chu achong na salutuka ameng za ko ka engtin mo tak takem ni ka fa chu min lo ti hlum saki lo tumamo engril runge moi potle nu in lovem ni ti in zona tam tak alo zon mula adal koi chuan jam soi chungin o ni e thudik ta ka soi ani henula hi ifanu nge ani e naute ani la ya ti hlum ka tuma wang khan ka chunga phoba la turin alo kirani he tuimang hian min ti hlum atum ve ta thungani hi atita a chief ikema chuan mesomai mel chu a han ena amit menga tang chuan a fanu nge ani ti chu ani pho chuan alo ring ve ngala ka fanu do ta kumsom ni aliam nuwa chau ipa hian ka mu ve ta che ni hi ti pa in akwa ta vong maya adal koi chuan na ati ema wanga chen klok chungin mesomai lam chu aron pana aron wak pheya mesomai ko ta chuan avon saka ka fanu inu nangma sing tu che kani hi khungai takin min tidam ro kana tor hi shom e mai ti in angen ta a mesomai chuan anu mel chu a han ena tuna pu anu chu mi thalau tak alani rengani ti a she theya na shom tak tuar lo ni chelang chuan ama chu enga tan ma alo langai don chuang lawani ti a she thiam ve kani mesomai chuan anu adal goin thena chuan nang hian min engkol du lovin tuya min pain rum ni chu wangin kanu a kangai lo che kanu dik tak jok chu tuya changa min la chua ka duar le mangai taka min engkol tu jok khani atita a chutia a soi nu rei lo te a chuan adal goi chuan ana tor chu atwa chuak zo talawa a fanule a pasalin an em jangla chuan aboral ta ni chumin nu a chuan chief ikema chuan a fanu mi somai chu kwale in ka fanu ka ina ro thil zong ti hi tuna chuan nangma ta ani vek tu e atita a bom lian tak ami rang ka chak tam tak mai pho chu mi somai ko da chuan a hlan ta a ma se mi somai chuan rang ka chak le ro hludang chu enga tan ma alo ngai lawa chu kho a mi Rethei tak e tur po nei lo te na thil pe ka tan a hlan chong vele ta zo kani mesomai chuan apa nena chuan amalo engkol selian tu anu nelmai nena kirle jok chu adu thu asoita a chief ke ma pho chuan alo sia thiam saka ma se a in chunga aro thil zong te chu ama ta vek ani thau thu suin aman changa pianga ama chu lo lo ve thin turin angyen ta ni ti chuan mesomai chu lui kama cheng anu nelmai ke nga chuan le in anu fa chuan hlim takin an cheng dun le ta a mesomai chuan dam lau champui ngai asia ta piang chu a champui zela khoshana kal ngai pu ni se shemya lovin mi te ta na dam na hlen tu ni tumin khur takin akal zel thina ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chele e tuna chuan pathian thui lo ngai thla hauleng u luka bung som palina chang som pathumna le som palina thu hi kan chiarange ruai I che hun chuan pachia te piang swal te ke bai te middel te som jo kang che ti chuan chung ang chuan rulna tur che an nei lawa wangin I enga tholang mi fel te thole huna rulle ini don si a ati a thil kan pe pu a min pek le ve tur nei laute mir thei te chan hai zo ke hena thil kan pe ka an laka nil nei na kan lan tir hi kan lal pa du zo ngani a hele ya hian luman mulo po ni ila wana pathian ne na luman kan mudona ni